tun tuma chuan sakor ek hrik natna tetanus hlawm zia kan soidon ani he nanna thlen tu hi bacteria chekhat Clostridium tetani ani a he nanna hrik hian tur neurotoxin asiam chuaka he tur hi nanna tir tu berchu ani sakor ek hrik hi pem atangin taksa chunga alu thina thil hriam le zum thiang hlimlo en tirnan perek tui ek ang chi ten hliam an lo siam khan nanna hrik hi taksa chunga lutin natna a thlen thin kan no pan lai chuan sakor ek ka hian a kan ring thina chu wang chuan sakor ek kha kan hlau thei khop mai sakor ek a po anom thei thawa randang ek a po anom thei tin leilung mun tina hian an ani deuh bera sakor ek hrikin taksaron lu chia khan anin thla pung ngala natna aron lan chua hun hi nanna hrik taksa lu atanga nithum atanga ni som ni pakhat inkar vel ani deuh bera atlang puin ni som na vela alang chuak thin nanna hrik chu an ronin thla pung zela ti chuan tur an siam chuak ta chur thina tur an siam chua hi neurotoxin ani a chu tur chu thisana kalin thisen chuan akal kwal puita a nervous system a beita chata atlang puin he natna alan chua lo hriat ran mai theina ol sam ber chu khabe a che theilo ani khabe ti che tu ti hrol a po tom tlat wang ani a an ka an ang theilowa chu chuan tong har satna a thlen ngala ti chuan tur na tho chu alo dar zau zela ngong bor vela ti hrol a pot toma eilein po a har sat pha zota ani chutia nerve a han bei chia chuan ti hrol kha a pot tomin a pot khor ta vak maya khabe a che theilowa kut le ke te alo toma ngong te a chi pa nung jang ru te nung lama a pot ngok thina an ngong thin hetianga ti hrol a po tom vak hian anna hle a anna ti pialam aniome ru te po a pot liak thein tha te po a pot chat pop thei hiala tin ru chuk tua te po a pot pel rem rum thei chu ta tang chuan anat dan tur zia chu a hriat thei mai ome taksa a ti hrol zong mai chu a pot tom khom ta vak mai ani bera mel mai te po alan dan ati danglamin a pot soi boi thei hetianga ti hrol a po tom vak na chan chu kan ti hrol te a tok chawa chevel tura thunun tu nerve kha nanna hrikin tur a siam chua khan ati buai wangani ti chuan blood pressure te amu mal lawa a changin arang vaka a hniam le vaka lungphu arang ema khosik sang tak a thlena an thlan vak bok thin ti chuan dam lo chu a thok that theilo wang le lungin na a tho that theilo awangin am thitamai thin ani he shikhi nau piang hlim point van duai pal hlau chuan lai hrui che cha na liam atangin an kai ve theya thir tui ek te perek tui ek te in kan taksa achunin akai theya eng thil point min hliam ta se van duai chuan akai thei vek thawani amaro chu nanna in kai chon thei kan tiang chi chu ani lo hlau thung he nanna hi anat dan arap thak em maya apoimo bera chuan in venna vaccine lak that apoimo hle ani keipoin atak nge ya he nanna tuar lai hi ka mutoa akhongai thak hle ani taksa peng tin mai apot khor le apot tom ing eukwal vel han mu zet chuan arap thakin atri bayom hle ani chu wang chuan thataka vaccine lak apoimoa hliam kan nei reng in ngai tha mai loin enkol vat apoimo hle ani